MIKAWLH DOHRANGA THLAH PASALTHA RALHRAT Bung ziaktu Vincent Pachuau chung ho chu an cherong ra in kan khotlangwal an thalo le nula an du an mutpui mi mai si kan lal chuan min ko ta i hria chuan hril mai te kan tur na salutuk ta beile turin kan tlangwal ten an ngam ngang si lo ti in min nge na ke chuan ka hretlat lovani ka ti boxi kan lal chuan tlangwal te chu khoran hrana tirin i chan chin chu angai ventir ta ni khat chu tlangwal pakhat atir chua hian i omna chu aron soi tatlat maya chu ka hriat vele in khom na lampo hre lovin an mani thlen khal tumin karon tlan tangar ngarani atita ralji ka chuan chung pasal tha ta chuan ka khuwa an ron pan nge emaw ti na lo zo thuaya kap triala chuan pan nge yang ka hnu kha an ron chui nge karinga chu wangin ka thei top chuan ka thup ve thin takna thup sen lo po kanga aviawin karing ti na lo chang thuaya ralji ka chuan local rose ngen ti thei kan enang chu ti pain siam para chu an ena siama nangal chaka ka pasal thale valu pate va ko khom ta che antia siam para po atlan chuang ngal reilo te aron let le ngalin lalpa kapa ka ko ve donem han ron ti le hu mai chu an lo nui hak loma uparo buaya chuan i ko tel lovin tungai ko chuan ang le siama thin hi o ti in anui vura do thanga te unaw po siam pora pui turin an chuak ve ngala karlova pasal tha te le valu pa te chu an ron lut ngal traka khuwa an lo om kim vek le ngal pasal tha an nga boka an khat mar mai ralji ka chuan kap triala chu thu soi turin an som masa kap trialan chul om chin nia a hriat te soi zo chuan ti khan ka ko khom chan che chu in theta eng tiang in nge ma kan la kang ti in a pasal tha te le valu pa te chu zona an pe valu pa thang vela chuan pasal tha te thu hingai thla saila alo ti ngal zat pasal tha rivunga chu ron ding chuakin o an thian khara kapa ron zong tu chuan min ma chon nge yangai don ani chu lalpa mitam takan ni mel lem lo boka khuaron lut phot sela enge an ti theya enge kan ti thei chu kan hrema yang chu atirum hal almaya pasal tha kolvu ana chuan nie chu dik berang mi som tha or chau te chuan eng vak ti thei vanei su alo ti ve bawa valu pa jahnu na churon ding ve in pasal tha rivunga soi kha ka thlopa ama ero chu eng ti khuna nge khuan ron lu don kan hlelowa khuan ron lu ma alo mu masak nge tumila thaviawin karing alo ti ve thung an han soi nak po chuan thudang vak an soi lo boka lalraji ka chuan ole kan thutlung na tur chu alang chiang viawin alanga valu pa jahnu na soi ang khan lo mu masa zawk tu ni chu afu nge yanga chu tiang tur chuan ruam ban na valu pa te khan lo siam ula athalo mo anti ta ka chuan an lo bu khum cleara chu ti lai chuan do pora aron tong chuak veta keman kalo chi bai masa berang ko chua kalo in khuarange aron ti chu an thum ngal huk asoyang hian atile tak don ti an hrevek boxi ralji ka chuan ole kha chu I thu ni te se ti khan kan thurel chu kan zawani mai ati hnu chuan an chuak zui ngal dama an chua fel hnu chuan do thanga chuan kapu kenin chung ho chu kan lo changa nge aron ti ngal thuaya thang hiangi chuan thangte lo in rol ve su nau pangila ni kha alo ti hlaka siam pora chuan kanu nau pang kan ni to lo o vai bel do na zem ve chap to alo ti chi mai chu upa ho chuan nui haka thang hiangi chuan siama I chelutuk ti pain atnuan beng riko ra enge anialom ien dumi alo lati ta deu le ngal dohranga chuan tayanu thin hi o ifa te hi milukhai ton ni hi I thei ngil le thina ni don hi alo ti ve ta ka chuan thang hiangi chuan tum deuh bar chung hian alo ni hlom tak chu
ti ina kal taw der deuh maka valu pa te ho chuan tu te nge lo bi fi ma satura kan tirang ti ngai tu chuan chuabu ka an thu thapa an ngai tu kwal na saviu mai an lal tu te chu an ril ruwa om vek ma se soi chu ero an hre tlang theu ni turani tu manan soi chuak tlat lo chutian ngoi thap lai chuan dohranga chuan bobel chu aron boliam ve hlol maya valu pa te chuan an lo thlir thap dohranga chuan kha inwangai tu muk mel ve karon ti buai cheu ni mo antia valu pa ro bula chuan ti buai lo ve imong ron hung ve te pasal tha in min uap hian ro rel te po akal zui mai ania ti na lo nui sanga dohranga chuan thun mun siam sau pa chuan eng lovania karon valu chan chu tlak buk lama kain masa chewa in lo om si lova elam hi karon rin pan top me ni hi in mel mai kan enin tu nge kan tirang tia in lo buai ni mela kalam kha chu buai na tur om lo ka fa te hi an in huam boka an ni hi an in mitten tlung ve ni chuan lova bi fia mai se ti hi ron hril cheu ka du dewa in ro rel na in rola chuan min lo ngai sak lo ta ula aron ti ta ka wang chuan valu pa ho po an tho huai mai valu pa janu na chuan e khai pasal tha in thlung ma ma ni kha ifa te tluka du thu sam anom hleinem ka be seiru ka be seingam si lowania annin an lo in huam chuan alo mom viu don ani chu alo ti dam thuama dohranga chuan kunun ke emaw ka fa te emaw hi lal kan ni velova khomi pui pakhat ve mai kan nia chu wangin engma hi in thlahun tur ani lo ania ka fa te phei hi chu tlangwal dang te ai hian lo che chhol zual bik ula ka du ma so kania alo ti ve thung dohranga thu soyan hriat chuan an lalfa te in lulin lo zia le in pha hnuai thei zia an hriat chian pha viawa an za pha sau thung dohrangan ka trin sanang cheu in ro rel ka ti kham hlau da nge ti ina chua san ta dohranga chuan ina thlen vele afa te chu chuabu ka valu pa te va muturin atir chuak ngal dothanga te po phur takin an chuak zui ngala chuabuk bobel an han boliama siam pora chuan kanin peye engtika nge kan chuang anti ngal to maya valu pa te pon lo nui ngal hak valu pa ro bula chuan siama ani le chin bi fia tur chuan kalta ula in mi chan te chu muta ula engtin ngei tiang ti inan zot fiama siam pora chuan thangte a thu thu ni mai alo ti sam eta valu pa te chuan nui le haka ani le thangte chuan engma soilo ta se valu pa ro bula bok chuan an ti le a siam pora chuan ngoi rengin ka thlir reng to mayang chu thangte an beyang ti se ka ti khop mai han ti zuya an nui le ham nu chuan valu pa chun thianga aron tong chho veta ole kan han fiam thu hluta hei nangni pathum hi kan khoin nga na ni mai tur in nia in rual puite pon in chetla hi an bi ulukhle che uti hria ula lalchi le kuang in ni na hi chu thu ran ni se pasal thafa in ni na hrim hian mi temit nangmania afuk tir lo thei lovani chu wangin in nun uluk ula bo hun le tol hun te hi a om ngai ti hriat reng tur tuna in wat chuana po in lo chang chuak ani chuan tu emaw ber hi chin hril tura in ron let le ngal wang atul don ti kha theingil hausu lo bengot te khatum hau lo turani an manin an mu chewa kuthak an tum tlat chewani lo chuan che tho in tum hau turani lo in bi thla anga khotlengin enge ti an tum ti in melkar turani antidap dapa siam pora chuan puchiang khotuala chun kan be ve thayang tiro an lo tile khawa valu pa chun thianga chuan chu be ve ngai chi du ti na ni mo nui hau chung hian an tia siam pora chuan du te reng mai alo ti mai si ole kha chu ahun lo thleng phot se ati tangot mai ani atu khowa rual chuan do thanga te pathum chu an ti tur hrechiang tak chungin an chuak ta an khoram le a om dan an hrechiang boka an kalsak view mai khoya tang point local se
an kholut turin an zo nge tura an ngai khan pakhat an khua atanga chawhmatling lo deuh kal om vela chuan tran hmunan lo rem ta thapa tuk chuan bar lova chuak an ni boka an tomna hmuna chuan an chofun chu thetin an eingal bora chutia cho an ei lai chuan do thanga beng fing tak chuan thoma hretatlat anaw te chungoi turin akutin an zapa a bengan do le wanga a hrele mai to lo ni turani alu a thing deuh mata do khuaya poin alo hre reng ma se ani hi zong mi tong mo ti taka soitul atitlat lo peka so an bar tran le chi atia chuan a thom hrian ngai bok chu hrele ta chu zong siam pora tak ngial pon a hre ve tlat an dak chuak ruang ngal thapa an beng chu an do zui ngal wang an thom hriat chu an lampanin aron kalti an hre thei an cho bar lai chuan fun thale soka mun biru de ulai zongin an wak darta siam pora ngak hlel lutuk la chu ading chuak che mai le ngala do thanga chuan siama katin ding zuk su han ti thin ma se ading le zuk thin reitok fang an nga nu chuan mi som rual vel ral thuam hum thiau chu an lo langta do thanga chuan do khuaya chu rang taka kholama tlan let le ngal turin an tia do khuaya po engma soi lovin a che chuak ngal phat do thanga chuan siam pora chu thom chu hau lo turin an hril non lea an mi an thak te chu mu mai nei tum lo tak chuan an bi kar maya anom na zon an ron kalpel nu chuan an hnunga thom chu hau lovin an zui ve ngala an mi zui tela chu an nge ngul maya hlawan nei lo ti chu an hoi hera a hriat hlia mai ani chu tiang an zui zel lai chuan an mi zui lai pakhat chuan thom hriani om tak hian aron le hoi vuta uluk zat hian aron thlir vung le ngal siam pora chuan an hmuta emotia din chua an tum chu do thanga chuan alo chel bet thuaya reivak lo hnua chuan chu pa po chu ain hera akal vele mai boka siam pora chuan kan khosak dan chu ka vaning mai tak ati bui le ngal do thanga chuan nang hian zirtur inga hle ni alo ti ve thung siam pora chuan nui sung chung hian a ho ti nalu chu tuai vuta an mi zui ten liam nu chuan muang changin an hnunga chuan an kal vele ta do khuaya kalta po kha angal chak boka khua a in chhirlu thuaya an in lama panding ngal chat valu pa thang velan alo mu chuan pasal tha ho a khom thuaya lal mualan ron pan ve ngal do khuaya po an in chung chu adai lu thuaya apa le apu chuan an lo mu ngala do khuaya lam chu an hoi ngal thuaya do khuaya chuan an thil mu te a soi zo chuan tlan chuale ngal mai an tuma apu chuan taya hoi angai kaldon aron tingal thot do khuaya chuan kakal leng chu kati ti in apu chu mel ngar maya ralji ka chuan akhai taya kal le thul to hleinem I unaw te pon an hnunga an ron zui ngot don ania izuk in lan mai zo kange alo ti ve thung DOHRANGA chuan nie ipu soi khadik inu bula khan lo om hadam ro kapa chu I pasal tha te thom chu va chhon ro le an ti zui ngal zata do khuaya po ril rubet zan lo chuan anu bula chuan a thu ve mai boka ralji ka chuan DOHRANGA hna chuan valu pale pasal tha te chu han ko lu zong mai te ati ta ka chuan DOHRANGA po acha chuak ve nga la valu pale pasal tha te an ron lu kim chuan lal ralji ka chuan engtin nge kan lo ma chonang thaza in kan lo dor phot don em ni anti chuan upachul lova chuan lalpa ke hian ka lo chhona nge an mi du ber kan ni boka alo ti rum ngal almai upachul lova hi kumbi tam ve deuh to ma se a hrisel tha boka tlangwal naran tan chuan khin mai chi alani bi tlat lo a pasal tharil ru la pai bi khek lo ama ron zong tu te lo ma chon chu achak zek zo kani pasal thari vunga ron tong chuak ve ngalin lalpa he boina hi ke mani chunga tanga in tran ani awangin ke ma nge hian chin fel chu kalo tum photange aron ti zui ve ngal lal ralji ka chuan rivunga chu an mela
vunga khati zonga thula khakadu haulovania ka khomi le sa te buaina chu ka buaina nia ka buaina chu ka kho buaina ni bok chu wangin kan chung kwa ti tong kam kha mang to ngai su mong kon mi puite hi chung kwa vek kan ni e aron ti ve ta ka chuan rivunga pon engma asoi zom talo valu pa janu na chuan lalpa kan mi nga te hian lal in an ron pan ma sangai dona chu wangin pasal tha engemaw zat chuan ilal in hi an lo moiri awa thawm ve an ti chuan pasal tha te po chuan an lo bu khum cleara chu ti lai chuan do hranga chu aron tong chuak ve ta mong kon khuwa hi barakhai thei kan ni lo ti hriat nan kot chua kan lo mu kang su ka lo ti asin alo ti ve thung an han ngai tua chian chuan thadon viu win an hrehlom ni turani a thaviu takang an ti ta sapa lal razi ka chuan ka hovin kan lo muak don em ni alo ti ve bok ma se lal tel ve kher chu trul an ti lo awangin pasal tha panga velin kot chua an lo nga kanga an mani mu pharengin tlangwal somni vel an ombok turani ti in thu an rel thuta do hranga chuan a thuam te chu in bel sokin kot chua lam chu do khuaya nen an pan nga la kot chuan thlen chuan pasal tha za thuama rivunga do khara sal hriamale sat luayate an lo thu wang to do hranga chuan kha min vakhal ching ve o ti pa in thun mun arem zui ve ngal do khua erawh a u naute angai tua wang chuan a om hle theilo a phi sek maya do hranga chuan taya thu mai ro u naute chungai tuan ngai lowang ati po chuan ngai that lo ruk na anei tlata wangin alo phi le sek thin do thanga le siam pora point an mi zui te chu film khur takin an zui ve zela thui fe an zui nu chuan siam pora chu a khu pal tatlat an mi zui te la chu pasal thana mai lo tak an ni bok nen khu thom chu an lo hai lo na samai si rang takin pani an ron tlan let le ngal siam pora chuan lo ma chon mai alo tum man towa ma se do thanga chuan alo khap thuai thung ron let ten do thanga le siam pora ten mu chuan an ding ngal chata tu te ngai ni helaya engen ti pakhat zawk chuan an ron ti ngal tuara siam pora chuan kan benga chet lovania kan ram chungania kan duna chuan kan va kul ve pokang chu alo ti bul muka chu pa chuan mai cha chuan zilna dong lo fai ni mo ti pa han thram mai an tuma ma se siam pora chu alo tol son zawa a thram fulo chiang kher mai siam pora chuan changfal hian kut tho chuan in fiam lo tur alo ti mak le ngal chupa thin rim chuan siam pora lok thluk top tumin akut aron vai chuang ngal phuah siam pora chuan lo tol son pa hian iwathin chero vemole alo ti du lek mai le ngal chupa thin rim chuan I hriam churo aron ti ngal tuara do thanga chuan ekhai ngoi teu khati rum turani lo aron ti ve ngala ma se pakhat zawk chuan nang khalo in rol hleksu aron ti ngal tuar do thanga chuan aeng aya nge mo ka in rol lovang le nang ni hian helaya hian enge ron ti in tum kan ram chungani hi kan du na kan kal thei ati ram ve ta mak mai chupa chuan naupang te iwa chal tlai reu ve mole khonge kan fik mok teng che ti pa in aron bo ngal popa do thanga chuan lo tol son zau pa in a fei chu alo vai kual ngal puata chupa chu lo eu man lo se chu a rok a thler hok nge yang siam pora chuan do thangan chet a tho ve ta ti mu rual chuan a fei chu a hol dok ve ngal zoka a ma ami chu a tre ngal that che ta tho ve ngam lo emoti in alo nai lu tuk deuh ni turani amal puya chuan siam pora fei chu aron tlum ngal thoi mai a tre ngal that bok siam pora chuan nui sung chung hian min zuam sual hlawange tangna saro anti chur mai chu pa thin rim lu tuk chuan aron bo ngal pop ma se ami chon hi a chiang lovani pasal tha do pora thal be chuak ani tlat chuti maya sa thluk chi ani tlat lo siam pora chuan lo thut niam zau pa in a fei chu alo vai kual la ngal popa chu pa khu pa tak chuan a hem sak chora a khup koiru chu a ke ti hriat takhian ari rop mai le ngal chu pa chu a thing ngal nok
siam pora chuan a hroka chuan a fei tinin enga nge min be ngal ngota ipoi ka soyam ni anti chur mai chu pa po chuan soitura van viu ni turani angoi ngar mai do thanga chuan a fei chu kho chu atum ang tak chuan an lek uaya ma se a thut niam thut pa in avai kual popa ama ami kheimit chu aringal fok abai ngal vo chulai churem changa mangin a fei chu an kho chuak pop maya chu pa hroka chuan atlang tapok mai siam poran chu thila mu vele chuan ama ami chu a hroka an chun ve ngal hroya a feia phoile rual chuan atlubok ngal thlor do thanga chuan tiro an thian ten an ron mu ma in pilbo thuayang an mani hi kan helanga ti chuan an malama kan chuak don nia ati nu chuan an liam zui ngal khotriala fapa trial khu pa chuan anaute pani chu an rei ati ta deuh ni turani min ron zui ve mai ro se ti in ngai that lo na po nei lem lo hian malam pan chuan akal ngal voka anaute pasari poin an zui ve ngal thui po an kalma in an ma dewa tu te emoliam thuak hi amua akal chak ngal sau do thanga te po an ma ami te chu helin an chak dewa chuan an chua khala an kholam panin an liam zui ngal an liam chia kha ni trial khu paron mu chia po kha man molu tuk silo muang sang silo hian an kholam chuan pan zela trial khu pa te po an ron chakher mai do thanga te liam tur chu an ron man zatani nakina chuan trial khu pa chuan kan ma kal te khinan chin itum tengu ti le tlan do zokan rual ngala akoi te po an ron dok ve ngal puat bok do thanga te chu an ron nai ngal ruak mai renga do thangan an hnung lama thom ron nai chak lu tuka wang chuan siam pora chu abul thingkung alon ngal thuai tur chuan an tia ani po chu akiang loka thingkung lian taka chuan alon ve ngal zoya akak pui thlengin an biru felman trok tia an lon na thingbul chu an ron thleng zui ve ngal zat ma sen mami te reng hmu tur an nei talo trial khu pa chuan makatiru viu le ngal asoi chuak lem lo thung anaw te chuan cholpui ren rona muam da chung vel an chol nu chuan malam an pan zui le mai boka an liam nu chuan siam pora chu kovin leya an han chuk leya an zui le ta kot chu an hlat vak to lo ti hria in an man mo to ran lo sul ho hun apel hret ti om vela chuan trial khu pale akoi te poin mong kon kot chu an thleng ta do sangan alo mu vele chuan e khai kha in ron tluang mo karin ai nin ron thleng har dai mai tia alo nui sang mai an han mu chuan trial khu pale anaw te chuan hoi hai lek zokani trial khu pa chuan min lo mu kem ni antibul muka do sanga chuan mu kang chu kan khuwa ron ti in tumpo kan hramai thesin ti in anui hul haka trial khu pa chuan ka kong lo dal hlek su ati chum ngal muk do sanga chuan heta tang hian in let le mai don nge in thil ti tum chu hlen tralin tum anti thum le chaka trial khu pa chuan ka kong lo dal su ka ti kha alo ti ve mak thung chutia an in biak lai chuan an hnung lama tangin do thanga le siam pora chu an ron lang ve ta boka do sangan afa te an kim ta ka chuan khual pasal tha te chu khochung lu pui a hun ti hria in tiru le khochung lami panang umiang tin trial khu pa chuan mela trial khu pa chuan room de ngut chung hian khochung lam pan chuan akal ngal moka anaw te poin an zui ve ngal mai bok do sanga te ho poin ngoi rengin an hnunga an zui ve ngal khochung an han lu chuan khomi pui te chuan eng he huwa an lo ngai vak lo nge ni han thlir zui ei po anom tlat lo chung te chuan trial khu pa thin chu atirim ngal tro maya lal in lam chu an pan ngal ngara lal in an thlen chuan lu po dil lem lovin an han dai lut ngal mi le ngala lal ralji ka chuan kha khoilam ar ngal te ngot nge ni le khatia in ron ui chuang lu ngok mai le alo tirum ngal ala lalin chunga chuan pasal tha te po an lo thu ve thap bok trial khu pa chuan rum takamel kualin he khu a hian chul lovati mingpu karon zonga
om ngai ti po ka hria an tingal tong maya asoi zo man sautia lal in kong khar pon lama tang chuan khalaya kapa ron zong tu khan inga mani chuan min ron ma chon thayang ti thoma ron ritatlat trial khu pa chu ain her ngal vuta lal in kong kalam pan chuan akal zui ngal trial khu pa kong ka a aron dak chuak chi chu thachak zat hian alo phi dok zoka lal mual lei chara chuan a the thangal tok anunga anaw te po an lo tre ngal thata siam pora chuan karin aina zang dai ti in lal in lu ka sanga chuan alo ting nui vur le hal trial khu panaw te chuan siam pora chu hnai chil tumin an chengal suawa ma se an kara chuan do thanga le do khuaya an ron ding ngal chat an feile ko van chung hian do thanga chuan tu man at so hlek su in thian te pani chanang kha in chan ani ve ngal mai alo ti vot raya trial khu panaw te po an ding ve ngal chot trial khu pa chuan khalai nau pang thang du satlia khan tu nge le chara I the thla khi I shelo ani mo ilu ka khai don khop aron ti ngal lunga rivunga chuan nau pang chau tok le khan hei chen ka pa I ron zong chuania ti in alo nui haka trial khu pa chuan nang khalo ngoi chip chamro khi nau khian ka po soi khi nau lu ka lak zo ilu ka la veang ti pa in siam pora chu akok vu maya siam pora chuan nui vur chung hian in khuwa chuan tlang awi niang mo o poi nei thana ro e ti in a nui kur le ngala chu tiang taka ngai nep na chu la tong ngai hek lo trial khu pathin rim lutuk chu aron dok chuak zoka lal in lu ka sanga chuan aron zuang kai ngal zok ma se akai rei lo kher mai rang lutukin a vir thale ngal nol do thanga chuan khati mai mai kan lu ka pui zuan kai kan phal hlei nem abikin mi khwal ngal satlia tan alo ti chum maka do shanga chuan in rol tum hau lo hian afa te khosa zia chu alo thlir ngoi reng thung do shanga ber in rol atum lo awang chuan pasal thadang te po in ring ru tak chung chuan ngoi an chu ve tlat bok do thanga chu lal muala aron tum thla chaka do khuele siam poran an ron zui ve ngal trial khu pa chu an hual ti ngal der trial khu pa naw te la pasal tha ten an lo thu nuai ngal mi mai boxi trial khu pa le anaw te hian mong kon khuwa hi an zoom sual deuh chuani khodanga an che thin dan angot chuan an che thei tlat lo an che thei lo mai ni lovin an lo ngai nep em mai le ngal trial khu pa chuan akol nam chu poin min beiron don elo an ti thum chaka do thanga chuan beiron tham ni la chuan kan beiron nge yang che itlung malu tuk lo nan ke manen oniang ati ve ta cheu mai mi pui po an ron pung chak viu bok nen an remove mup to trial khu pa chuan naw pang lo hi be turin om lo em ni an ti vin thota do pora chuan naw pang poi hlawania uitling te phei chu han be chi po ini nak lo kha ti na lo nui kura trial khu pathin rum lutuk chuan a chem chu lek niamin aron dok chuang ngal zoka do thanga bula thlen don chuan thu niam thutin akol nam chu an vai chuak popa do thanga po a cha sual thelani rang takalo zuan kan dor pa chuan a fei chu a hol chuak ve ngal zoka trial khu pa po lo thezau man lo se chu a chana chaw viu nge yang anin vele ta thama do thanga chuan rang lu tuka vir zok pa in a fei chuan vai kual ngal fura trial khu pa alo tol hnung ngal dor a fei thlok tlang chu potlet zokin rang takin an hol chuak le ngal zat trial khu pa chuan akol namin alo dang tleu man ram do thanga chuan rang tak taka a fei a hol chua zot awang chuan trial khu pa pon hanti vak ngai na a hretlat lo a mela ena azuam angot chu anilo ti a thiam rang kher mai do thanga chuan a fei hol chua chu an top thuta a palam hoi zok pa chuan kapa ikol nam anti thota do ranga pon rang takin a kol nam chu a vor phei ngal do thanga point zai takalo don pa chuan a fei chu leya an pai zui ngala local role siamin ang kan humta. Feinen kha chuan be thamin itlat lo. An ti ngal zata.
trial khu pa chuan naupang i chan that lai chol san mani tel don khop ti pa in aron bo phei ngal tum pen ni aron pen man ma se arin phak ba karangin ama atlang wala naupang tak chu aron dok zoka amal pui chu asa thip ngal zok amal puyan mel chu alo ka khlai man tlat room dut pa in achem chu an vai chuak ve ta tak mai chu do thanga po atol ve ngal han mai ma se la nui sang tho trial khu pan angong zo na aron vai chuak le chi chu lo thut hiam zau pa in achem chu a chho vai ngek maya trial khu pa om chu akak chho ngal hlai trial khu pa thin la chu arim tul mai si na nei om po in ala lang chuang tlat lo sol hau lo chuan achem chu vai chuak zoka atumero afu thei tlat lo achem vai chua chu aran po le abe pui pa chuan alo dang tleu rang ani mai boxi athiam thil zong an be po in ma son thei tlat lo akha tokin nalutuk lovin liama nei bel zia zel zo kani mongkon pasal tha te le mi pui te lal le upa te ngai po chuan chu tiang tak chuan do thanga hian in mal be athia mangti an ring phatlat lo an hmunom tilutuk chu tu ma reng in thom an chualo thang niangi erawh lal in chunga abeng hupin alo thukun tlok thung trial khu pa chu aha tran ta viau mai dulpuar pop chuan atho huam to do thanga la chu aha ve theilo emoti mai tur hian apur tul le ngal trial khu pan aron bo pheile chia chu achem lo dan tleu sak pa in akut le lam chu an vai chuak popa trial khu pa bek chu arino ngal chok apai ngal noka atlu thel nge rang taka in siam rem le ngal thuain aron bo pheile ngal phuah do thanga chuan lo thun hiam san zau pa achem phek zonga an hlap ngek mai chu ari po aring thathlor kher mai siam pora chuan karei athak thak don ani kha ti na lo ku ngal ru ya mi pui po an nui ngal dura siam pora bo ruak siam chuan mi puya har chuatir tatlat thoman chuata hul mai le do thanga an ti ngal thupa a then la chuan do khuaya an lo ti ve bok do thanga ti le do khuaya ti chu ari ta nuai ani ber ome trial khu pa chu achem vai po adul so to hle do thanga chuan chu alo hreveran boka chu ta le acheman vai chuak ve ta tak mai chu achang le chung lama achang le hnuai lam chuk zong le chho zong te in rang taka achem an vai ta tak mai chu trial khu pa point lo dang kim seng to bi khek lo thisen ina bual zui to mai ani do thanga la chu ala himpil mai boxi trial khu pa naw te hlei chuan makanti chu tiang em an ho tu pa chai buai tu chu tu tak niang mo anti hial to ni do sanga chuan ka fa pa zo fel ro le pasal tha liam turin an da re ngai lo aron ti ta ka chuan do thanga pon alu abu ngata thok le khata adok chuak thuta zuang tur om taka omin leya alum phei thuta thut chuale zok pa acheman vai tle zok mai chu trial khu padul athler ngal hok trial khu pa chuan achem chu thlawin a thing ngal nok do thanga kut chu aron phelet le ngal zoka trial khu palu chu leya alir ngal top bok mi pui chu an lo au dura do thanga chuan trial khu palu chu charin sang taka an leka ring tak mai hian an au ngal tuara sumi rual chia chuan mak tak mai in khopui aron ring ngal dura khuala chu athiang ku mai boxi mongkon mi pui te chu mak ti lo re ngan om lo lal le upa pasal tha te po do sanga ti chau lo chuan mak ti takin do thanga chu an en thapa do thangan alu khai alek niam le chia tia chuan khopui ri po are ve ngal mi do thanga ron hoi chuak le chuan trial khu panaw te lam chu an mela tunge ron ding le don chu an ti cheu mai chu tri khan tingam po an om lo mi pui ho la chu an ngoi thua ringot to mai ani siam pora chu aron pen chuak ve ta a feia trial khu panaw te ko vu pa chuan
tu emaw ber khan min ron bei ve ngai turani ti in avei ngal thewa lal ralzi ka chuan trial khu panaw te lam chu an hoya in bei ngam donem antibul muka ralzi ka ngai dan hi apel ve tlat toni a upamin pakhat awang laya athil ti awanga kumbi tam ve to tak ani hnuwa thalai zokin tha tuma a kho chunga ngei timna nei hau lova anron lu chil ngak ngam chu apom thei tlat lo trial khu panaw ta chu an in melton shreka pakhat chuan kating changzo kan i chuan himdamin ati man chautia do pora chuan ka fapa khai ne ni ngat chuan keima nge in kho thleng in karon thlang che alo ti mi mai si chu pa chuan do thang ani lo a bei tur chu apur viu ni turani rang takin muallaya ron pen chuang ngal tuma chet a tho chia chu abulami chuan keima jok le ti in aba na lo chela bei tu jok ni anin chu lai chuan in panhi khan ron chuak ro ti thoman theta an hoi rual thota muallaya chuan do thanga angchi a mel pu chu kol nam nen aloding tel ve ta tlat do thanga kha emaw anti ni turani an chuak mai ngam tlat lo do khuaya chuan an ril ru chu hrethiam ni om tak hian ni chinami kha ka ni lovania aron ti zui ngal zat chuti chungpo chuan an la phur zan lo ti alang reng mai si do thanga chuan in chuak ngam don na nge aron ti nalaman han hoi chu an ma ami ang chia chu an muleta an hoi buai tanak mai le kot chua khan an lo phek en deuh nge ni an lo mu chiang man pek lo alo ni ya do khuaya chuan han nam chuak ro an ti thota pasal tha za thua ma chuan mual lai lama chuan mi pahni ta chu an nor chuak ngala lo theilova an ma chon chu atul don ta ani do khuaya ma chon zawk tu ni chu an chak vak lo ni turani siam pora lam chu an hnai dun ta hriau mai do khuaya chuan tu na le ti thot pa in siam pora lam pan chuan adok chuak thuta siam pora po lo thu hniam ngalin adara chuan aron tlan lon zoka siam pora din chuarual chuan do khuaya chu azuang ngal vaka sang taka zuang chung chuan akol nam chu an chuk sa ngek maya lo in dang ve bok ma se alo dang tu chu a thing ngal rop chumi rual chia chuan siam pora chu aron dok chuak ve ngala fei chuan vai kual popa do khuaya alo thu hniam ve ngal do khuaya lu chunga chuan siam pora fei chu avung phei ngal fura pakhat zawk chuan achemin lo dang ve bok ma se aron vai tu thapek ana emaw achem chu a thlok ngal nol siam pora chuan rang lutuka a fei vai kual chu pot ding chotin malama chuan an chhun phei ngal thoi maya ma mi o ma chuan avathil ngal hroi do khuaya po rang taka ding chuak le ngalin achem chuan vai dok le zoka ama a thing thirop pa ron ding chuak le chia chuan alo dang man ram chuta le do khuaya chuan a kol na man vai tak mai chu a unaw pa vai dan ang chia khan chung lama te nuai lama chuk zong le chho zong a an vai ton tak mai chu a bei pui pa chu atol hona hanin vai chu ve na hun anei tlat lo siam pora la chuan a bei pui pa chu athal fel der to le ngal do khuaya chuan a chem vai lai chu an chol thuta a bei pui pa chuan a chaw to emoti in aron vai ve ngal zok a chem vai naron pel fel chia tia vir zok pa akol nam an vai chuak pop mai chuan in beina ti top chiang kher mai chu palu chu a uai ngal nop siam pora lam an hoi chu adu khopa man lo ti hriat tak hian alo lameng kho to mai le ngal do khuaya chuan bei tham lo hlome mai a ti hluk pa in siam pora bula chuan dingin apa lam chuan hoya apa polo nui var mai lal ralji ka chuan trial khu panaw ta chu an mel le a han be ve duin lo mem so an la kham lo viu ania an ti chi mai chu chung ho chuan leilam bi ngar hian an ngoi ngar thung rivunga chu aron pen chuak ve a naw tu min lo kian ve to ta cheu ti in nui sang hian do khuaya ta pahni lam chu an hoya do khuaya le siam pora po engma soilovin an kalson ve ngal rivunga chuan heile chen ka pa zong in ke in ron pen to in thil ti tum chu ti han tum zui don teu
aron ti ve ta trial khu panaw ta zinga pakhat chuan thi tho tura ain ngai ni tura ni rang takin aron pen chuak ve ngal zat rivunga chuan nui sak chung hian alo hui lau lava chu pa chuan rang lu tukaron do chua zok pa in achem chu rivunga om zona aron vai ngal puat rivunga chuan lodan tleu pa in akut le lam chu an vai chuak zoka chu pa beka chuan ava chum ribur mai apai ngal nok rang takin aron in siam rem le ngal ading fel chi atia rivunga chu adok chuak phuta chu pa chuan achemin alo vai ngal pop rivunga chuan thut niam zau pa achem vai chua chu arwal ngal chu pa dul chu thler ngal hok aril ron tol chuak tur chu achem thlawadom ngalin athing ngal nok rivunga kut chu aphele zoka chu pa lu chu lir ngal top mong kon mi puite chu anlo aw ngal dur mai trial khu panaw ta chuan mong kon mi rangte an khan lo zia chu an thra chiang to viawani tu ma cha chuatum an om talo lal ralji ka lam hoi chuan an thing ngal veka pakhat chuan lalpa za ngai la kan nun chu min zu ram ro ati tange nge a lal ralji ka chuan rum taka enin in chowa in chou chuaka in zonga in muta ani chong pui khua in tal na tan zong te kha kalo hrevek to chu wangin kalu sei pui chunga khati taka che tho tu ta chu kangai dam thei bik lo cheu tin atlangwal te na chuan anlu tan ro tin thua pe mi mai ani hetia ti chan hi anun ron wang ani lo an tet laya thil thleng wang ngotin hei chen ke an ron pen du ani chuan erle tur omto haulovare mi hi dikberin a hretlatani ralji ka hian ati sual haulo nungdamin chua chi asela chu an buaina za khua ain tran ngal tina ani nge yang anni holo ngak tu hi pasal tha khau zet mai khuang lam pasal tha hrivuta ala om tlatani anni ho po hi khuang lam mi le sa vekan ni chumini atang chuan do thanga te u naw ho theina tak chu mong kon khomi te poin an hreve tran ta ani an la hre chhozel don ni poina lang an pasal tha te ho chuan an chibai naka fakna po an dong hnem ngiang mai siam pora chuan an ho thame thapui ka tho ve ma in ka be pui pa ve kha tlu ngal ringota alo ti ve bul reng bok do sanga po afa te che dan chuan atilom ve viu ni turani akhi ve su reng mai do pora po atong nuam sur viu bok ti chuan karlova anlo in ral rin ve na chan ber chu pasal tha te chet le ha ngai ei lovin an ching felta chuan ni maya lal ralji ka po alom hle tu manun na chan chu soilo liam tuar takngial po om lova an buena an ching fel thei mai chu lom lo chi po ni lo re ngani chumini a mong kon khua soitam ber chu do thanga te u naw ral be thiam zia chu ani chuti rualin do thanga bik chu makan ti thu an soitel theu bok ome lal ralji ka chuan do thanga chu mak atiru viawa engtin takron puitling chawang mo ti chu azona ani taber ome upa ho po ti dang vor thei an om lo an tu teral be thiam ziale do thanga chu khuan u vo bik ani ngei an rin thu an soi ve sap boka thang hiangi chuan apa upa te ho thu soi chu alo ngai thave kara engwanga afapa do thanga chu khuan u vo bik ni turangai tlat nge an ni le ti te chu alo in zot ruve na samai ani hi chuan afa teral nor lai kha muve heklo le ninga aliam le meu chuan kap triala po liam em anei lem lo boka achak thale to viu mai kap triala chuan a thian pa upa chul lo van hena chuan lompa kan khola makir a hun viu to in ka ria khuwa kan thlen huna kan upui fanaw ten an hrelo chuan ron pem ve mai karil ruk deuh mai asin antia upa chul lo fa chuan chuti tur chu mo ni don ni hi thum ta chu la om ha dam ri la alo ti ve thung rivunga nu pui rozuali point ni e kapa itaksa pola chawang ni hi thum tal chu la om ve ri ro alo ti ve boka rivunga le rozuali hi do thanga te u naw pian hnu loka in nei an nia
fa po palilai an nei to nge ro zuali naw rozi ke erawh bung thuam kholal fapa nen anin nei thung ani kap triala chuan ni han chamuan le chuchak view maila ka chung ten min ngai tu lu tukang chu ba ka thlen thuai ron let le vat hi ka du dan ani tlat ati tak tlata chuan upachul lo fa po in ani view mai eng po ni se kan lal hne na po kan kam thon ma sang chu tiro lalin lamai kai do nang miang ti le culture wal ngala kap triala po chuan azui ve ngal lal in an thlen chuan upadang te po an lo thu fara buar mun lal ni thin mong kon upa ni ta ro manga kam liam ngai thla in an beng an lo do far hloma akhat to kin an nui le hak thin upachul lo ateron lu chu ralji ka chuan alo besok soka thun mun an rem zui ve ngal tlang au pa pon ati tur hretakin zuno alo pe ve ngal vat uparo manga thu soi an ngai thlak wang nu chuan upachul lo fa chuan lalpa hei ka thiana hian a kholama kir adu to ni om himo antia lal ralji ka chuan ohoi suti vut turem ni don nge ni kan khu hi nuam lo I lo ti review zawk le nui vur chung hian antia kap triala chuan he khai hei aya khonuam hi khoya va om ngai su ka chung ten min lo ngai tua ka hlau deuh to ni chu ba ka lalpa remiti te ni chuan I khua hian arang lamaron pem karil ruk dewa anti chara lal ralji ka chuan chu thulom omani chu remti te renge chuti ho tral itum chuan in khothengin ka tupa te hovin an thla don chania alo ti thuaya upachul lo fa chuan lalpa ani chat ve kherangai hlenem hei lo lam na chul lo lai ani boka ka fa pa omalom alo ti vata ma se lal ralji ka chuan rivunga ho chuan kal se a that don chu anni tan po hoi khothon na ani pa bokanga a tha khopang alo ti le zel ta ka chuan atu ka chong pui khopan tur chuan thu an ti tuta ani do thanga te una vin kap triala thla chong pui an pan tur thu an han hria chu an lom kher mai rang taka siam porate in alun ngalin chong pui lam nak tu ka an pan tur thu chu an soi nga lara siam pora chuan tuna kal ngal mai la alo ti chu an nui pui ngal tlora do pora chuan khatin hlim nga lutuk su khual khua in lu don ania mi khual na rik por lo tur ania ma se zumduk lo tur hoisan velar tur ani antia annu chuan chutiang te nau pang fuina chi mani ngai le alo ti hlaka do pora chuan kafa te khual khuan zumduk te chuan do pora hian hoi ngai na ka hrenang le alo ti mai si atu khua alo var chuan do thanga te pathum hel hol chuan tuk chuan po anbar mu mal theilo ani bere tuk chuan bar khama chuan rang takin upachul lovate in an pan ngal kai tren kai chho pa in siam pora chuan pasaltha kan man tonia antinga lunga rivunga po alo nui saka rozuali chuan ikalpui turte hi anlanau pangdeu sia event deu rengan ngai donania alo ti ve sap bok rivunga ten in pe chuan kap triala ho chuan kot chualam an pan ngal dama kot chua chuan do hranga alo ding wang chu an hungal siam pora chuan kapa I local ve don emni anti ngal huwa do hranga chuan don love dai va pain ron thaliam cheu kan tum deuh mai mole alo ti ve maya rivunga chuan kha pasal tha chua hlati vatum om ve aron ti zui ngal zata do hranga chuan tum hran love ron thaliam pa cheuin dai kan wang mai ange kati ani hi ati mek lai chuan pasal tha do khara le nun toya an ron lang ve ngal e kha eng chu ti te thap cheu ni mo an ron ti ngal lunga do hranga chuan rivunga le afa ten kap triala an khotlenga an thla tur en liam mai tur ani thu in alo chang thuaya do khara chuan chuti ro thui tak kan kal rual thealom ati ta ka chuan do hranga chuan afa te chu fuina thu te a hril mal nu chuan kalan siam ta
afa te kal liam tur athlir wang nu chuan an khua chu chim lama helin akal kiang veta ani do thanga te ho po an chak tlang boka an kal le pur thin rivunga chuan nau te u kati pur te chuan hei kan pu hi kan nuk chaw do na sin ati tange nge a siam pora chuan ani don take kapu kan zon mai don sem ni anti chuan kap triala chuan e khai ta ya chutiang em tur ni ngai lo ve katha hiala thaviu wania ti na lo nui ve saka kap triala chu ma an hruai tir ta thunga kara zan thum zetan thang ta har san nan to lo chuan zan khat an ria le chuan chongpui khua chu an thleng to do na ni zan li an ria na atu khowa rual chuan an chuak le ngala thuipon kalma in do thanga te u naw chuan ngai that lo na an nei ta tlat ma se an soi chuak lem lofa an mitero an len ulukin an bengpo an sikar renga an rin ang buai na ero an tok lem lo ruam rai nuam takhian thlenga tuk chuan turte an han buat sai ngal chara tuk chuan an bol pe chuan an bar zui ngal so an bar kham chuan vai bel te an han pakle tal phota vai bel beng ni vel an zuk zo le chuan kalan siam le ta songpui khua po an hnai to hle so makal vel bak ani to lo do khua chuan do thanga chuan kheu sang zawa angai that lo thu hril ta do thanga chuan ngoi renga do khua thu soi angai thlak nu chuan midang te hi chu hrilri lovila midle beng sikara kan oma thang tin kho chunga po an rualin kan lut ve tur ani lo ti in a u naw pa chu a hril dapa do khua po alo bumat ngata chol lova an kal le ngar nu chuan chongpui khodai chu an thleng ta do thanga chuan khodai hi kan han fang lokanga kan ron zui leng cheu lo han kal to u an tia siam porala chuan in zak le to ni mo tin a lo khisunga rivunga chuan do thanga te u naw hian chan thatak nei lo chuan hetiang hian an tilawang ti arin tlatawangin ole tiro siama uka pa hi an in chu in chomlut wat teang ram hnuaya kan khosarei ta boka mani mihring pui te zinga khosak po achak om tolom ati ta ka chuan siam pora po phur takin khochung lampan chuan akal ta ngawa kap triala te in an thlen chuan kap triala nu pui lian veli chuan hlau thon mel tak hian alo mel kara kap triala chuan cheminu chu iwa hlau thon mel ve kalo ho chui lom vak na nge an ti ngala lian veli chuan tong ring lo turin alo ti ngal thuaya kap triala te ho chu angai na hrelovin an ding ngoi ran mai lian veli bok chuan khuang lam pasal tha ten an khua an thut chil thu shilin an in po hi voi duai lo an lo lu thin thu le an ron lut le har po in karing lo ti thu a soi zo man trok tia kong khar churon in nor tol hroin si pa samzial pani hi tu khum lama samzial pathum nen hian an ron in zui lut ngal kap trialan chung ho an mu chu an chunga thil thleng thei chu arin hrian ngal maya lo lut thar zinga apalian ber si pa samzial ngau mai chuan tu tangen ni aron ti por ngal chuaya siam pora chuan chan mai tumin aka ang zui man rivungan alo kheu zawa wang chuan engma soilovin aka chu chip vele mai boka rivunga chuan hei mikhwal kan nia kan ron thleng ve chawani dam thlap hian alo tia chupa bok chuan he khualut le chuak hi kan hriat vekanga yasin alo ti hluka rivunga chuan o animo engma kan hrelo ani chule min ngai thiam mai teu rei champo kan tum lova ti in alo chang le a chupa bok chuan kan thu lovin in lo luta kan thu lo chuan chuarem to lovang alo ti muka anjinga lu sei ti hriat tak pakhat chuan kap triala chu nang hi tu ngai ni an tivin hluka kap triala chuan engtin ma chang lo chupa chuan min chang ta che ti pa in abeng ngal thuaya chu zet chu siam pora ngai dana ni tatlat lo ikuta varam vemole nang ai upa da yani khai shelom ni aron tivin ngal that chupa chuan wai hoilam sazu nge lo chik ta chu ni le ti pa in siam pora chu aron hnai ngal ruaka
siampora chuan eng khosoi set lo chuan abeka alo nek sak ngal bura chu pa chu pai ang thlorin chuata chuan alet ngal top ron lut thar ta chuan an chem an phor zui ngal siampora la chuan anuam done ti sup pa in a fei chu lek chuak ve ngal rivunga chuan achan chhezok an ni ti hria in ngoi teu khati rum lo deuh khan thu in soifel te ang u han ti ve bok ma se tu manan beng khon to tlat lo chi pa samzial pakhat chuan siampora chu aron bo ngal rop siampora chuan lo tol son zok pa in a fei chu alo vai kual popa chu pa po chu ek ngal thot rivunga po in chet a tho ve mai lo chuan kut thlona tur nek thei ti hria in ani ni kan ni mayang chu ti rilru puchung chuan ama hnai ber tu chu an nek ngal chor maya athal chiang hle pani chuan an bor ron ngal rivunga chuan kap triala nupui fanau ta chu khumpui lama in thiar filim tura aw ngal tur pa chuan achem chuan vai chuang ngal fura safuero nei lem lo pakhat chuan rivunga chem vai tlang zo chia chu sirlama tangin aron vai ngal pop rivunga chu lo thu hniam ngal thuaya chu pa chemin ama apel fel chia tia chuan zuan pheizok pa in chu pa beka chuan achem fongin an chubur maya athal ngal top siampora nek masak ber po kha ni kho helovin alalet reng siampora pon a fei vai fur chung chuan atol kual zunga kap triala in hi alien hem hom boka du tokin atal theitlat chi pa samzial pani chuan an khoi fu hlei theitlat lo muam da chung vel an in be ngat nu chuan atam zok na chu an chan a tha heta chi pa samzial pakhat chuan siampora tol le tur chi chu a fei mora man sak thutin an phi ngek maya siampora rin lo taka chutia chet alak thut taka chuan akat ve dora chu tak chu pakhat chuan achem fongin abeka alo chut sangal chor siampora po athal chiang hle rivungan siampora tlu an mu chuan athinarim ve ta tak ta rivunga an tal tak mai chu andar le hak thin pathum ngotin an bor ta ka chuan re tang thei ta bik lo atukhum hit chorawang chuan athing thiropa akhomu athim zui ngal kap triala chuan zangai ru alo ti ngal chula siampora nek thluk le rivunga chu thluk pa po chu anron harve ta boka kap triala le siampora rivunga ta chu phuarin lalmual lama an hnuk chhota lalmual an thlen chuan chongpui mi pui ta chuan an endu kher mai tu tenge chutia anron nu hon tak chuti hriat tumin trideu tak chung si hian anron hnai tuwa kap triala an mu chuan an makti azual tu le ngal engwanga kap triala chu ron lang le mai nge ani ang ti chu an zona le chan na an hriat si lo chuani lal ina tang chuan pasal tha ti hriat faran sek phiar fut mai hi aron pen chuaka kha tu tenge engwanga khatiani khoshelo varon nu khon hon nge ni a mel phul ovadam hian aron tia pakhat chuan kap triala in anzuk en fiana an lo om tranan lo khove awanga an in nuai deuh thu ta chu an hril hnu chuan chu pasal tha chuan buk hmut pa hian ripason vadari ro anron har huna ka betuang ti in lal in chung lama chuan apen lut le ngal mi songpui khua kap trialan achua sana tangani nga na chia shivutale akoite mi som panga chuan chongpui anron lut ve ngala anni hian trial khu patachin anron ngai venani songpui lalka atanga anthu hria ta wangin akha tokin kap triala in hi anbi deuh renga achan po chongpui lal hian trial khu paten annu an zui thu kha ahil tlatani trial khu pate arin tok ema wangin annu zui zel lovin chongpuya hian alo ngak ve mi mai lo nia kap triala chu alo kir le ngai arin tlata wangin a in an lo bi thina lo ni shivuta hian trial khu pate om dan hi hrachiang ngat sela chuan chongpuya hian a om mai lo topang le chun zom le zel tur